kg khat atanga Cheese fakna te an nei nia aw, Missal of Milan fakna te an ni a, supplement fakna te pawh an ni tel bawk a ni. He tunah hian i present hman na awm nei lawk mai ang aw, present rawn thleng apiang hian awm kan awm chuan rawn hlan deuh zung zung ang aw, le aw aw Ujeng zel ang kan awm zel em le aw. Mami chhe lo teh lutuk hei. A tun kum ka birthday kan zavai birthday hi thleng leh phei Pathianin min siam vangin a lawmawm em em a, nakum tunah hun hi kan thleng leh dawn nge dawn lo tih tuman kan hre lo a, kan birthday nakum kan birthday tur hi thu te pawn chuvang chuanin a hma chuan birthday nawm hi ka lo ngai thu lem lo va ka lo Ngai pawimawh em em lem dawn nu tinge nutling te nih tak hnu phei chuan tinge maw birthday lawmpui ngaih leh naupang kum hnih khat an nih na ang te chauh hi maw hmita naupang hian an mawng thei tih a lo rilru hi ka lo nei mai thin a mahse kan lo upat poh leh a lo lawmawm zawk hi lo nia kum tam tak Pathian in a kha birthday hmang thei min lo siam kha kan upat poh leh lo lawm zel zawk turin i tih Ka hre chhuak a ni. Vai kan company hi Pathian in malsawm zel rawh se ka lawm e. Aw birthday company in min han lawmsak thin a, a lawmawm tih hi sawifiah thiam phak bakin a lawmawm a ni. A chhan chu company dang network dang hi an awm ve a, hetianga leaders birthday An company na an lawmsak hi kan hre tam lo a ni. Keini chu kan company hian keimahni kan inngaihhlut nai mai min ngaihlu a ni. Mahni mahni chapo ni si lo a kan inngaihhlut hi a ngai a, mahni kan inngaihhlut loh chuan tumah ni nghah mah min ngai dawn lo a ni. Chuvang chuan chapo ni si lo a mahni kan inngaihhlut a, Mahni kan inrin tawk kha a pawimawh em em bawk a, ka ti a. Chuan helai hmunah kei birthday lawmpuinaah pawh kal tha mang lo heti zat mai remchang ni bawk si min han telpui hi ka lawm a, ka phu lo ka ti a. Chuan Sarah hma ka fak ve duh nachhan chu thil tihna reng rengah hian a birthday neitu ai pawn a phur a maw ni tih mai tur hian A awm a, hetiang leader hruaitu kan han neih te hi a lawmawm ka ti a, chuan ka sawi leh sawi hnu vawiin hian kan company hian min ngai hnu a. Birthday thleng thei a min hruaitu a ni a. Chuan kan hotute chungah lawmthu ka sawi bawk a, kei chu engmah hi ka ni ve lo a ti mai ang tih activity leh eng thil dang tihna pawh ka tel ve thei thei thin lo a ni. Niminah Sarah khan min lo phone a, nikum khan kan sawi leh rawng nikum. Engmah ka nih lo ve lo avang khan i a na kum chu in thla hlun awm ka kal tawh lo vang ka tia mahse ni hin ah sar ang khan min lo phone a he i kal leh ngei ngei ngai nih hi ka tia a lawm lutuk a min rawn phone kha chuan vawiinah hei in thlahrung chung chung in ka lo tel ve a i in mi duhsakna leh in mi hmangaihna a ropui ka ti a in zavang chungah lawmthu ka sawi a kan hotute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a in zavaiin Lalpan malsawm vek che rawh se. Chuan ih company ina min hmuh chak a birthday te ka birthday ka hmu theih a diamond chin chungah ka ni a atanga min rawn chak loh chuan ka la kal deuh chiah a vawiin pawh ka Keimah phei chuan ka lo hre tawh a, vawiin hi ka birthday dik tak a ni bawk a. Kan hriat mang lo, kan buai a, kan hriat mang lo te company in min hriat sak a, an ni ka ti a, chuvang chuan ka dang hi chuan kal zel ka duh a. Chuan vawiinah min za vai chu ka ah leh company, kan Prestige company chungah ka lawm em em ni. Leader saw pawn thu em em mai a, ih a nuam a, kalna piang ah hian hei Aizawl ah hi chuanin Aizawl hi pui deuh tur hian an ngai ve thin a ni, amaherawh chu an kan ni reng bik chuang lo a, ih Aizawl pawnah hianin member phu tak tak thil besi hriat chak tak tak leh hriat nge na tur kawng pawh kha chhuak si lo, youtube te lo en a tianga ang chi kha an tam em em mai ni tih hi ka hmu thar leh a ni. Chuvang chuanin keimahni hi chu China pu sang te sawi deuh khanin kan inhnaihlut tawn thiam hi ngai ka hria a, chutiang ang chuan theihtawp chhuah zel ta ila a thain ka hria. Tin, Vestige company hi tunah kan hriat tur chu Sangisawm Sanghnih 30 a kan target ka hriat reng tur aw, $1 billion company tih kan tum a, chumi chumi tur chuanin kan kal mek a, kan khaw hma kan sawn zel a ni tih hria ila, Mizoram sales te pawh ih tia han ngaih chuanin tam lo angin maw thang lo angin kan ngaih thei ni, chu chu mahni tang zelin te ngai nih chu, mahni tang zelin te ngai a, ih mahni thang lo a ka inhriat chuan kan thang lo ni mai a, amaherawhchu mi thang tam takin la awm a ni tih hriat tur a ni. Tin, ih Lawngtlai lam ang te pawh an sir sak chu ti em em mai a, ih an thlang nasa em em a, tin hmun hrang hrang te pawh an thlang a, tin kan leaders te pawh lawmthu kan sawi duai, Pupa te, Teu Sangpui te, Mami Theo te leh midang ho te, Susang te te, Ram Thlir te, PSC deuh te pawh maw te, midang te pawh Santin Sang te pawh Tusang te pawh tunah an zin la zin mek a nih chu, khatiang khan ih in zin nasa em em a, zin na nana nei chuan ka sawi ang kha khan. Keimahni bu zawk nuam atang kan chhuah hian mi tui hal leh sum leh paia zalenna hmu duh maw chang duh hi an lo la tam em em mai a ni. Vainia agri agri training kan han nei a, agri training ah khanin tam tak hman thiam a ngai leh sualin ka hria a, social media hi Seta Sitei hi chu keimahni contact leh so bakah an hmu lo a nih chu, mahse social media hi chu a chak em em a, chuvang chuan a dik zawng leh a tha zawng a kan hman thiam hi ngaiin ka hria a, chu chu kan tangkai zel ang tih te kha kan sawi duh a nih bawk ang bawk a ni. Chu aw zawng kha he kan hun hman thei ta se kan zavaiin ding ila Lalbiakna kan sawi anga chuan kan hun kan tawp. Hei a birthday nei tu nu lo ber hi rawn inti thu ber ta nih chu maw tihian mi sual i tel lo chuan kan kim thei lo va a huai em em bawk a tihna hian aw a huai em em bawk a ni kan chhuan vawr. Birthday girl in sweet a sem mek a tithlai hi hmeltha in ti ve maw hei hmeltha ania aw hei pu chhuante pu chhuante ei. A hmanhmawh tawh a hna a kal a ngai tawh a sarchhuana te ho te hi kan ngaisang em em a umm scholarship atangin an rawn kal vang vang kan pu te hi maw. La tawp rawh sir. Sweet i dawng tawh em? Umm. Pek ngei ngei ngai scholarship atangin a lo kal vang vang a sweet tawn loh chu ni thei lo aw sweet dawng lo a awm chu chi lo a ka dawng tawh a min ti leh tho dawn a mi. An daih lo palh ang. Nia, daih lo palh ang aw. Hetah hian ih mahruai pi eh mem mahruai te eh hei umami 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 pawh hi maw a lang iang tulh tulh na thuruk nakinah kan zawt ang a hei maw umami ei teuh suh aw. Tiang te hi ei tam kan mamawh tawh lo mahse a mawi a ei ve ngai. Pawimawh lutuk. Pitei hi chu nu hnap mai hi nia hetah Rinhlui nu zaithiam Rinhlui kan ngaihsan deuh maw. Rinhlui nu nia Pite hian a kilah hian inthlahrun hmel deuh hian a lo ding leh a. Vestige officer ho in tunah cake an ei dawn mek a ni. Suah teuh rawh sar te khan rin a cham tawh nia. Nuam thin a nia tihian birthday te hi thla tin hianin lawm tur hian awm reng a maw a hnehsawh lutuk. A phal chin bak chu pe duh lo. Mahruai i dawh tawh ami? Eh. Tunah hian tu emawni chu a inti thu em em a a rawn kal tlai ber a ti hian umm a zei thei nia Zualtei hi chu maw ka rawh le bawihte aw mawmawi kha umm. Pitlai hi chu e a cute thei nia hei hei nupar te lo hawi lawk teh hei nupar te hi maw aw tlang Mizoram Mizo tlangval hmeltha kha nia fapa chu in lo ring ve mai dawn nia aw umm keipawn ka hmuh hunah thla ka lakpui ang ka star ve deuh riau maw fapa kha aw. Tihianin Kolasib lam atanga leader lo kal te leh Zualtei aw sar chuan ei tur an chah mek a umm tihianin kan ei dawn ta anih chu maw umm mahruai. Ruahin min dang sur nasa lutuk a maw hei hi hmanni ah kan ehh hna kan thawk a kan thawk zo kha ka haw duh tawh sia ruah sur nasa lutuk a tunah hian sur tam ang raincoat ha tho khan a nia. Two wheeler in chuan awi ka hmai te kha huh vek a tah chuanin ka maimit chhing tlat a nih chu ruah kha tam lutuk a kan in pengah khan chhuk nachang ka lo hre lo a a fare te pawh ka chawi tam phah deuh a chhan chu kan in peng hnu daih khan ka lo meng chauh sia kan tlan let leh ta maw chu chu ka dam loh phah vak a nih chu hritlang khawsik in do ngam tawh lo a ti hian ruah sur nasa em mai tang rih phawt mai ang. Bank of Maharashtra a lo awm a ni hetah hian hei hian thil hi ka kal hei A T M te pawh a awm a ka kal thuak thuak zel a ka kalna hnu te pawh hi ka hre leh lo thin a ni chu maw kei chu tihian heng lai te pawh hian hei hi a awm tih pawh ka lo hre lo chuan pre school te pawh a lo awm a ni khi khi day care maw. Tui ho khi hei helam atang hian hei a awi tha deuh ta hian a lo luang tha ta maw hei te hian a luang tha zel a a lo luang tha zel a heti hian aw khawlai khan khaw an luang tha ta dam dam ta a nih kha maw tichuan tui hawk luanna fel fai deuh a awm chuanin kawng te pawh hi tlo fai a nih chu mahse hmun thenkhatah chuan tui luanna tha a awm loh chuan tikhan kawng a chhia a kawng kal tan te pawh hrehawm em em thin a maw tianga khu tui luanna awm tha khaw pawimawh lek a nih chu. Hian training kan nei zo kha ka tlang ta tlaiah tunah hian darli minute 15 in a la ri lo va hei zan lama inho tur te an lo inkeng tan a chuanin hei. Tunah pawh helai mite pawh hi a khat 20 chauhin an ti anih chu maw. Chawhmeh pawh hei an seat thut hun a zawh dawn avangin tlawm deuh deuhin an tia maw tunah hian a chhan chu chhun lama inpho te kha hei tunah hei chhuk lamah chuan tah hianin chawhmeh vek a awm a mahse hei second hand zana inpho tur an awm teuh a chuan heng ho hi dariat atanga dariat leh tlem velah chuanin an inseng leh vek ang a chuan chawhmeh in an lo thlak leh ang a tlaivar thakin an inpho leh dawn a nih kha maw chuanin zirtawp zanah khan dar kaw hnuah a tlawm a chawhmeh a fresh thei em em kan tih kha maw. Chu samtawk leh bawkbawn pawh 20 chiah an tia hei chhun lama inpho te kha an inpho theih hun a zo tan tawh a an insenghat lai velah hian second hand a khat vek ang a chuan dar kaw hnu ah chuan khang ho khan inseng vek a ngai ang a chawhmeh khan a khat chho leh vek dawn a nih chu maw zirtawp zanah chuan. Chuan tlaivar thakin an tiang a, a tuk zing thlengin chuanin an inhralh zawh hun hunah a then chu zing lam dar khatah te kan inhralh zo a dar hniah te chuan kan haw thin a an tia maw hei. Hei pawh hei chawhmeh ho ka lei a maw hian vawiin tlai chu kan bawr sa deuh bawk sia a man vel hi chu kan zawt vak rih lo mai ang an awm dan bazar pawi chhunga mi awm dan te an lo hmuh ve duh takin chuan hei hetiang te pawh hi ha khat 200 an ti a ni chu. Hian an chho zel ang a in lo en ve zel dawn nia aw. Tah pawh hian khu thuk tak thleng khuanin dawr a awm vek a nih chu maw chuan hei. Darli leh chanve a ri tep a tunah hian friday tlai darli leh chanve lai pheikhawk hi chu tha hlawm em em a ka pu engzat nge tih pheikhawk ho hi hei zaruk zaruk chauh. Chuan hei mawza chi hrang hrang duh thlan tur a lo awm leh ta a helaiah hian hei ka pu dawr hi keini pawn kan dawr thin helai hi maw a chi kim teh mai nia youtube a dah tur youtube a dah tur a hei a quality pawh hi mahni pawisa neih dan a zirin quality hrang hrang lei tur a awm a chuanin hetah hian a zuar tupa a fel em em a. Chuan hei bag engzah nge ka pi bag kha zahnih a e za za a nih chu hei bag hi chi hrang hrang za in chuan hei hengah te pawh hian a awm teuh ta maw thil. Chuanin helai mi hi chu engzat in nge thlan theih kha ka pu engzat nge kha aw chu zathum sawm ngaiin hei duh duh thlan theih mawi hlawm lutuk zathum sawm ngaiin hei an dawr chu hei mami bag dawr tih kha ania aw hral hnem thei ngawt ang ka pu hi hei zuar hnem bawk sia maw zathum sawm ngaiin chuanin an chho zel ang a phawt in a. Hei thil te hi an duh chuan tikhan lo en pah ve ula chuan he lamah hian hei second hand chi hrang hrang saw lai thleng sawn an hawng thin a hawn thar te a awm a chuan a bel a la duh tan te pawh a awm thin a nih chu maw. khawm a chuanin an zuar nghal bawk a nih pawn mahni pawn maw chuanin pheikhawk hei tam lutuk pheikhawk chi hrang hrang. Bazar awmzia khi lai atang khian kei chu vawiinah hian ka rawn chhuk ta maw thil thawn pahin chuanin hei tah hian kamis te pawh chi hrang hrang a awm a tah hian kan lei thin bawk a. Helai pawh khan thawmhnaw mawi deuh deuh a awm a maw. An kal chho neuh neuh a tunah hianin darlei leh chanve chu ri ve dawn hnai mai a tihian hian darlei leh chanve ri dawn ta a kan duh tawk tawh mai ang a kan channel te min lo thlir sak a min lo like sak a min lo share thin avangin kan lawm em em a. In la subscribe lo zawng zawng te min lo subscribe leh vek turin kan sawm chu aw.